thon thu ngei nom em mấy kan ngai thale don ani tun tuma kan thon thu ngei thak tur hi mana ka Korean movie en my girlfriend is a gumi hoti te kha min te chuak rum ruma lung te pot ti leng thei khop me thon thu top na phei chuan alung len thak deuh rai rai in ka hria chumi hma chuanin ka channel te in lo la subscribe lo chuan khong ya bin subscribe sak turin karon ngen ma sa cheu ni ti kha kan soitel zwai ani le kan thon thu kan lo ngai thatan to ang kan thon thu ngei thak tur chu a ming chu gumi ho ti ani tlan chero in chan him ro ti te kan hmangei lutuk che ti hi hrerangang che ti te le khongei takin taka I damangai nia ti ri te chu theihngel ngai lo turin a in tiam sau maya chung te chu a chung te thu soi nun berte an ni sia shil ani ang chuan hoilet hau lo chuan a tlan chara mei pui rap thak takin a hleu po in a tlan zela sipai wak vai huin an ron pa lei a ngor dur po in a tlan zela a hnung lama rap thak taka tap nuai thom a hriat po in a tlan zela a chol ei lo reng tlan zel ro tia an hril chu no pang thuai thei tak ani boka vei khatte ma a hoilet lovin a tlan zel mai ni chu tiang chuan dar kar tam taka tlan to a phul omna hmuna te a tlana hmun te chu adang ve zela hmun ram te lo hmun te in ro san a chunga mi thirim nam rum mai te chu a tlan pel zela kong abova a thin lung chu a ke che som vek ani ber mai a topa chuan a ke chuan a kalpui thei ta hlol lova leivung deuh lo pawng deuh thara chuan a hmai hoi zong chuan a bok thla thlop mai a chulai ram hnuai thim rui mai thingkung te pawh windmills te aya sang tak omna hmun boruak thiang tak mai hmuna chuan a om taran mai a chu no pang chu a trana sat em awang chuan a hmai in ngana lei pawh chu ami tui chuan a luan hu phung mai boka khoya nge ko om engtin nge helai hian ko om thei kapa kanu kumi engwa nge no pang chuan rei ro te chu om dan chu angai na a hre thei lo ani chuta a kut tum te chuan lei chu a han chuma a beidon na chu engtin motala thak tir angai ani le atang chuan a hanin beng ka nga a kut tum te chuan a ayana chuan a han hnek le a thin rim na te a lungai na te le a be sei bo na te chu enge motala lua lan tir a dua a kut na chuan a ron lua lan tur ani in vain ka that don chu in zawain ka chung ko min lak saka wangin ka that fek don chu ati ton maya ma se chu ti chung chuan ka thin rim na te a lungai na le be sei bo taka a om na te chuan a kian san si lo ana tor chu a thuk ema a thin lung chunga chuan om hun a khwar ve tlat mai ni reilo te chuan a kutna chu a hrenga a kut bal taka chuan thi sen chuak te chu a ron lang trom mai a ron luang trom mai boka chuti lai ve thung chuan ram hnuai khoi molai a hian mi chano pang pakhat hian thingler lampang chu thu thalo tak a ron hril tai moti mai tur hian a thlir chho ha maya tu ema chu karam hnuai hian a awmani tunge ni theng o tin boruak a chuan a hnar chu a len vut maya chuta thi sen rim a hreta an be mi chinga a rim hriat chu han hi plut le wanga chuta lung oi hmel taka thok chhuah pa hian mihring atia amit ameng hala chu vele a kapali mang chuan a din na tang chuan atlan ta thut maya phur tak mai hian a topa chuan mihring thin ei tur om ta atia thli ang mai chakin hnim sang tak le thingkung zar te chu a tlan pel zung maya taka chu thingkung rin chana ding chung hian a vel chu a han en kwala chhun ani ti chu a hre theia ma se thingkunga na te chu an bit buk em awang chuan ni zung chu a ron lut tlang re thei chawa a thil mu te chu a fi alovin chakna anei ta lo hle maya mutle mai atumna thinghuna na thel ron ri sul chuan ati phok le ka chuta le thingkar atang chuan thil engemani kak sen pani hi a hmuta maya himna kar atang chuan ron chuak ta hlol maya mel thatak mai ma seram sa mel ang pudeu boxi hi ania alua chuan silver sam a om boka alu atang chuan beng pani a ron lor chuak boka
chung abeng te la chu pheng phelep ang mai hian rang tak takin ati phe zak zak mai a sai ho ang mai war ngo ania room ngul ngul pa aronin lan te chuan a ngo chu alang chiang hle mai a chu mei che ruang am nei chu a kepali mang chuan a ma aron ding ta cheu mai a mai mo pon wara siam kor a ha a chet vel pa ti chuan a phedal dala a hnunga chuan mei pakua nein mai za ang mei hian ro pui takin ain phara chung te asam rong ang mein a tle siau mai a tuia tanga lo chuak hlim ang mei hian a chet rual chuan an pheve siau mai boka ehe gumi ho ni hi a thalo tak zet ani chu gumi ho chuan vazon mei tur ang maya aron vel lai chuan taka chu alo khur zai zai maya gumi ho thon thu an soite alo hre ve to thina ram hnoya awak velin mihring an hmuh te chu ein an thin te an ei thina ni sia a chung te zong zong chu sipei wak vai ho kuta an thi to a tuna ani po gumi ho ho mangin a thi ve don chu nia awahan van doi thak tak em chu tlangwal te chuan a chan tur a thina pumpel tum chuan omzia nei don lo ti hriain engma hi poipo ka ti to love thi ilani mai atiril ruwa a chungte angai to boka mu thwai te po a chak boka kanu kapa gumi milong hak ro atia gumi ho chu taka chuan local hnain a mel chau mel to tak mai chu mel chau mel to tak mai chu enina han hnim vela chuta ama chuan bob khokherin a thuwa taka mel put mang chu a chan hriat chak ni om tak hian a han thlek vela mihring ni atan chuan I cher hle mai a han tia chu vele tlangwal kut le ke te chu a zoi zo ta feka asira chuan a tlu thlata ami ta chinga a thok te chu boi ta noi mai adam lai vun rong te chu a ron dang zo ta het mi thi ruang te chu ke eina ka e theinang le ka bol ho vek mai ang tin a ang bor por mai a beidong tak mai hian a ma tlangwal no pang tak thi mek chu a en ran mai a thlantur dang nei box zilo asa chu tui ti taka ei du don ani si chuan anun na chu a chan sak angai don ani ti chuan taka chu lui hnai bera a hruaya chuta chuan a hliam te silfai turin tuia chuan a han hnim vela tuin a hliam te a to chuan thip tia aron chet deute a beiseya ma se aron che ei box zilo chu mai ni lovina taksa lumna te chuan zoi na kian san chu ani mai sia chuta kaman mo ngai ni tin akut ke pali mang chuan rang hnoi lama atlan le ta tlangwal chu lui kama anu chhia thingkung le hnim bukkara te chuan atlan para mukwat na hum tun chung chuan alo let le fata na chu pakhat te na hrual muma a thial ta a thial koi hler hnu chuan chu tlangwal hiama te chuan da zela chuta akor fual mor fe ma tang chuan enge baza ta pot thler thla a hnim hnoite an tlak mai lo nan atuam ta hloma gumi ho chuan atuam fel meu chuan zan alo ni tran to a taka kianga chuan akuta in bengkang chungin a boka engtin nge muka ti don cheni tin angei to a hliam enkol dana hriat ang chuan enkol chu ania ma se a chan thei don em ti ero a chiang thei chia lovani ar siang hnuai a chuan do thei takin a ngaka dum de enga chuan chu nau thamawng mel tak mai chu a en ran reng mai a chuta alo harani te hmu vele chuan aladam ati hloi mai a taka chuan zan vot tak hnuaia khur dar pa chuan kanu kapa kumi aron ti chuak nok mai a gumi ho chu avatol hnaya taka hnuaia chuan taka hnuaia chuan atilum turin a mei pakwa te chu varolin nge takin a taksa chu atuam ta a taka po akhur to lova na tuar mel te po chu alo bo tan ta gumi ho po mak ain ti khopin a thowai hoi mai ni mihring te chu anti sa te a ei dona a ha hriam taka a pot thler ti vel mai lova chuan tuna a om ang em hian mihring ala nei ngai lova chu tlangwal pangtilum awanga a om dan chu amakin ala om ngai lo dan deuh hian engtinemo a oma chu tiang hun chung lek chuan thlamuan na riau hi anei boka taka chu asir zonga rungin herin gumi ho chu aron kwa
chutia taka in engma hramu mal lo chunga aron kwa tamei chu angai na a hrelo hle maya han namson mai hi adua ma se a theisi lo namson chu adu lo ani abiang bula a tholum ham hamin aron chem te chuan a sen deuh tran tran maya a mai chu gumi ho mai bul che ta chuan oma a nei em awang chuan gumi ho chuan a hmui chu ena angai to na te chu a bo vek lo chawa chuta awa nei le zwala taka hmui chu aron cheta a kanu kapa kumi mani chuvom hi ka hlawania ati sap sapa chuti pa amit tui amui chunglam thlenga lo luang nge nge chu gumi ho chuan alo en renga chumi hnuah phei chuan hriat chian le zwal chak na in a khat ta a chu tlangwal chunga thil thleng chu eng nge an di reng ti te chu hriat chhuah nge angai ni chuta han tol ngai le zwala an chal chu a in sik tir ta a taka hriat na te chu ama chuan luan lu tira chuta thil mu chuan ati thin rim kher mai taka pa feya an chun lai te anu a ngonga tanga thi sen ron phuan chhuak bor por te le a farnu kor thler nuanga mu chunga sipai te a chunga lo bok a hmu boka kho chung kang hlua te an lo suwa sam nuai an suwa sam sak nuai mai te le sipai wak vai ho in zui dua mai te chu a hmuwa hlau tak le thin rim tak chunga a tlan chhia te chu a hriat puya a thin lung chung ril na lutuk mai le a beidon na te chu a hriat pui ta vek a gumi ho aron men chhuale me chuan amit tui chuan a hmai lo ti hu zui to mai a he no pang hian thil rap thlak lutuk a hmu ni meidil a hmu ni a thin lung nat zia ang zong song te chu a chunga a thleng ve ta veka a voi khatna tan gumi ho chu khongai nein a khat ta ni ngei sak du na aron nei ta a taka chu a mei pakwa te hmang chuan alama a pot hnaya asam thur bem bum to te chul sak hliau pa hian ole kakianga chuan I himang ti in a phun sep sepa chu vele mu mang hlim om tak mang ang mei hian a hmui chu lo che in aron nui var maya zan khwa in kwa chialin an pangtilum te in tromin tui takin an mu hil ta ni atu ka taka lo har chuan gumi hoi na lo em reng lai chu aron huwa in matonin thu in anin en taran maya chutia ngoi renga anin en lai chuan gumi ho chu a tho chuak thuta kong dom chung hian a han dinga mihring te ro te helai ram hnoi hian thla aron nui le ma chu I omang I hre thiamem ti pa chuan thudu mel tak hian taka chu a kok wang maya chu chuan taka po ati phuzok maya thla anui le ma lo chu chuwa thu soi om zia chu thla ron det le ma lo chu ati na ani taka po chuan chulai ram hnoi nula ti thin rim chuan atan hlok na nei don lo ti shein a rem ti ve ta a chu lo renga po nungdama a om tira wang po in achunga abat anei ve reng boka makdeu mein chumi hnu chuan gumi ho chuan ngen la maksak ang reng deuh mai aneya kaming turmin pero mihring te om dan hi zir ve ka duwa chuwang chuan taka mihring hming ka du nia ati hlol maya taka chuan makatia boi deuh noi chung hian eng hming e ka pe kang che atia chuta gumi ho chuan nui sang chung hian ka hming du chu kumi ani atia taka chuan thin rim fe me hian eng a ateulo hming dang chu eng po ni ro se ka far nu hming angani tur ani lo ati roi meya tuge monia ain ngei reng ni ka u nau nu ai hi tu man an o zo lovang ati ril ruwa gumi ho chuan khongai in taka I u nau nu din hun lo ka tum reng lo ania mihring hming ka duwa ka nei chuan nangma man tu anga min ngai lo pha theidona lom tin angen le a taka chuan chu tiang taka ama ngei to na chan ngot tur a hrelowa mangai tu nei lova a in hriat lain he gumi ho hian a chan chuak boxi ti chuan a thalom gumi ti in I hming chu ka phu ange ati ve ta a hun le ni te aral zela gumi ho chuan taka churam hnuai om dan a zirtira akong en tura dumde thupek dan te a zirtira maimom le pangang ril manga puanta dan te po a zirtir boka chung ba ka chuan engang hnim nge ei tlaka engang nge tur nei ti te damdoi ta na man thei chi te thingkung te le tharau te atanga chakna lak chhuwa dan te a zirtir tel vek boka aya taka chuan gumi ho chu mihring om dan te a zirtir ve thunga number chhiar dan te symbol lem
leya aziate chiar ta na zirtir boka mishing athale angai to lo nan sanghaman dan te azirtir bok baka angai da tep em lam dan azirtir boka thlain berlai ang huna chuan dumte ten an omna an chhun enga chutianga chuan an lam dun thina an pahnih chaw chuan ramhnuai chu paradisa an siam ani rongot mai ni ni kha chu zandang anglo takin thla chu a eng em talo hle maya a derere chaw maya taka chu vanlam hoina handa ka thla chu a der ngot to a topa chuan chulai hmuna a chhuah san hun tur a thlengta ti a hreta chuta kumi i thu tiam kha hlen ro le helai ramhnuai tang hian min hruai chhuak ro atita chu vele ka nge na che taka khongein omro ramhnuai hi i chhuah san ani chuan i hriat tring na kha ka dor re ngai don sin heta hian tu man min ti boi lowang heta hian kan pathin hlim takini omang tin trap lek lekin kumi chuan angena taka chuan kumi kut chu chelpa hian alama han potnaya kumi min theihngil ngai lowang tiro i hmelom dan hi ka theihngil ani ta ani point i panglum te hi ka theihngil ngai lowang kumi i kutlum thar te hi ka hrerengang ti pa chuan gumi ho bianga mitui lo luang te chu han thu khul saka chuta kumi helai ramhnuai ka chhuah san hma a ka hmu hun peratan a ka du chu inui melani ka ngai to na hian a theihngil che ani point a poi ka tilo ka thinlung hian a hreng don che ni chu min ti sak thengem a han ti le a kumi chuan ole taka kong chu ka ko hmuang che ti pa chuan a theile thiam ang a moi chuan anui ta vara kut in kai rial chuan ramhnuai a chuan kaldun zela an kut in kaina lum thar mai te chu an hrerenga dumde te chuan thingbuk le thingkungkar tang te chuan lo chhuakin an kong an lo ena ramhnuai chu rangkachak rong engmoi takin an chei ani ber mai thingkung ding thu mai te chu thlifim chuan a ron chem sanga taka chu mangtha tia ron veiliam ve ni om tak hian an zar ti len hna te chu an lo phe siau mai boka chuta ramhnuai atanga kham indai dan na hruizam chha tak omna hmun chu an thleng ta hruizam te an lo che twala ramngopon lam khovel kalkong zo thei tura an ron in then sung mai chu tika chuan ngoi rein lo thlira chuti lai ro chuan kumi chuan chung thil thleng chu engam lovin leilam abi ngar maya thinlung na le tot em mai chu torsham ati hle ani taka chuan a in lampan na turkong lo lang ruak mai a thlir pa chuan hona turin in ala nengem ti te angai to rawa a ton tur rel tu thli rong tak mai chuan zan kha thil thu leka alaka train engkim alak bok sakpo ani mai thei ma se a thinlung chung rila a thinrim na mai chu a ron chem thar sak le bokani si pai wak vai ho en mi an that vak mai thin te chu an top ngei turaniang akut nge ya ro rel na dik ma chon tir tur chuan a in tiama tu ma dangin an tuar ve to lo nan ati ni chuta kubi lam chu a han hoya akut chu a hum sak pa chuan kan pahnia kan ni man dun thin te kha ka ngai don hle mai kumi nang kalo tong che hi ka wan nei hle ani kanun na hi ilaka ka bat ani e atia chutia soilai te chuan kumi mita chuan mitui luang atling pam maya min theihngil ngai reng lowang ti min tiam ro min hriat reng chung chu ka ati lai mek chuan kumi chuan hmu thei si lova turtu om chu dang zo lovin taka chu a hnai le zwala amai mi chinga mong changin anin hnai tela an hmui chu a in sita a mihring te hmangai na chu kumi hriat dan chuan hlat tak ania ma se chuta zet chuan mihring hlul tuk main a hlimna na men lo mai a pek thei wang chuan a chunga ro rel ani dana po alom hle maya anin thla ve le chuan zoi sap hian ka tiame ka hrerengang che kan chunga ro rel tu in min hruai dun le hma lo chu kalo ngak rengang che ka thinlung hian ka hnena a hruai kir le ang che atia akut chu taka oma chuan a handa a lo phudup dup maya ama lung phuri ne na phut rual dup awang chuan mak po ati hle ni taka chuan a top nan kumi kut chu a oma a chel bet le a chuti pa chuan chhuana lam kong chu a han ena
an kut in von dan ang chuan engemaw chen chu an oma atopa chuan taka chuan a thla ta a han hoile ta kumi enle achak na chu a in sum shama ami tui chu mutir adu reng lova chu aya chuan a kalna tur lam chu amel ngar maya kumi po chuan taka kalbo lai chu a en ngam lo awang chuan mundang a en deya ma se taka in chulai gate apal tlang lai chu han en zoka ami thla chamtir reng adua chutiang ngei tuana anei tak zoka chuan taka tin gate lam chu a han hoi pheya ma se taka chu a mu theilo ami tui chu asur zung maya chu wang chuan a khomu te chu a phe roi mai si arwang am talpo mu thei sela atan chuan a tok don a sin mole taka tile pa chuan gate lam pan chuan a han tlan ro ka engkim kalsan vek po a in huam ani pon lama taka kyang om chu adu ani hruizam ten chhuana kong an ron zam hnan le lai chuan alam hoituma taka ron in her lai chu a mu man viaya taka tin a aule ronga taka chu a han hoile ta ram hnuai ruak tak mai hi a hmuwa a hmangei tak boral ta te a hre chuak le a an khwa le ram ti chiat lo ni ta te angei tua chuaka sipai wak vai hovin an thil ron ti kholo zo zai wang chuan phubalak chak na in alo khat le ta poni sela mak ati deuh mai chu a soi fia thiam mai si lo hian thil engemoni tu emoni jok po ani mai thei chu a hria na tang chuan ngai riau hian a in hreta a mak hle mai a ka hmingin tu emo chuan miron ko ti ka chiang ani atia kha zong kha ania ngainom in ti ve nge ve lo chu ka hrelo a lunglen thlak khopin ka hria kha zong kha ni top ta